Paul Clark thani somni pali Christmas in rin ni kan lo thleng ve le ta voin nang hun hi kumbul lam khan chuan kan thlengang ti hriat thiam phang lo khop khan hun tam kha halanga ya mara chu hei Christmas in rin ni kan lo thleng ve le ta reng maya hemi hun chunga min hruai tu hrisel na tha min pe tu pathian hming fakinom se ngai thlatu zong te po Christmas lim le thlamuang taka mang turin du sakna kanan lan masa cheu ani o khovel thu thar puan tur tam tak omkara Russia Ukraine in dona lam hi khovel mi pui ngai chan thup ania mi chungchang hi tunchu ma hen kan han lu chil tam le de ulek dona kan thre tangkhan Russia general pakhat chu tha ani le ta kum khat chunga general lalberber pathum an tha na anita an chan na anita titepon soila di kome Russia Ukraine in dona hianin Ukraine hian rol rala chetna angchi ami maltaka Russia sipai hruai tu general han zoya han thang chi te hi an nei nual to a etuna hen thlasom pani chungin a voi thumna atan general pakhat chu tha ani le ta ni hein beiton na hin indawe ti lo chuanin hruai tu lok ang tak tak political leader in tha sakhi ti ngai zen ani lawa Russia hian a du phot chuanin Ukraine munma an presidential pale sangchi te po aral thuam tha berber hian anoi che thei ngei mayanga maro chu tiang chu ala tilova ram khat hruai tu in za ton emo kan tianga an chunga poi han in khoiton angte hi chu in do ma ni sela an la ti hri lo chu ania ama ero chu Vladimir Putin po hian tha tuma beina chu atok nual to a Zitilain Zelensky po hian sei tur ting chuan rin zon tur ting chuan tha tuma beina te polo tok ve to thova tiang te kha chu indolaya thil thleng pakhat ve hani hrimhrima ama ero chu asipai malak na hian an hruai tu an president te hanin tha tuma malak na angte hi thil thleng zen lo hani chuti lai chuan Russia general chu tha ani le ta Russia general senior pakhat chu tunkar chung khan Moscow kar noya bom kamruk puak hawangin tha hania December sanil chomni pali nuwa Russia general an tha pathum na hani tareng mai Ukraine hian hebe puithlak hi khovel hriata an ti ni thu puang lo ma se rin lel number 1 chuan kai lo theilawa hian general tha awang hian ral matong in beina awung chhosat nia hriatani Russia General Staff Operation Training Directorate ho tu ania ama hi Lieutenant General Vanil Servarov ani Kremlin thu puang tu Dmitry Peskov chuan he thil thleng hi tual thana ani thu soya thil lung chiat thlak takani ati Russian state media tas sina at puandanin Servarov hi Ukraine website Mayrot Vorets database a ming ti lanani ti in puanga Moscow chen extremist ti in heng website hi apuang nge hani kha extremist ho thil ti ni in heng website te po hi Moscow chuan apuang nge hani Servarov hi Moscow chimlam bompu ga hian athia investigator te chuan theory rang an zir chiang me ka thil thleng thei ni o manga ngai angte an handap khoma an chui anan belbom kwal vel me ka ni intelligence service rang te chuan a thi dana hian tual tha tum ngei na ni hi in zuina nge yani thil thleng pal ani lawa uluk taka ruam manna thil kalpui ani thu an chui chuak boka indona hlop tu Russian blogger lartak Star CAD chuanin hi security lo chamna ni na soya internal security ya chutianga security chazo ka kalpui ani lo chuanin political leader te po hetiang tok theidin munanding ni in Russian blogger lartak chuana soya heng tual tha te hi indona muna intelligence campaign zau takne na in mil nia soi hani bok Washington Post in Tarlan danin Ukraine ram intelligence agency lian pani security service of Ukraine SBU le main directorate of intelligence HUR te chuan he indona hi Russia ram chung thuk taka intelligence an khomin man la thei ti Tarlan na ni thu hatar langa Moscow si paitele an thopui de chu be seilo muna be hantok mula manro man zen lo manga hetianga be pui thlak na le malak na hi rasiram chunga hen athleng chhozel thei ti Tarlan na ani thu an ziak nge ani tuna hian kum som tam tak chunga FBI le CIA ina information khom tur in elna lian tak an nei thinang mai khan tuna hian he indona muala hian in thuruk la khom le fom khom chungchanga Russia lam agency te le Ukraine lam agency te in elna alian khop mai ti chu he thil thenga po hena lang thaya
kumsang ni le somni pani February thla a Russia Ukraine in dawa tang khan Russia commander senior som pakhat antual thina ani tareng mai hei hi Russia tan chona mol pho thlak vio maya an sipai ho tu sang berber hetianga amimal taka be to ka an inchan hi security a engemaw thom ngai engemaw a om ti hei hian a pholang bukani April thakan Moscow bula kar boma puaka khata khan an General Staff Main Operation Directorate Deputy Chief Yaroslav Moskalik kha halo thi to bokani kha Moskalik hi Russia in dawna ro manna siam tu poimo takzinga miania President Vladimir Putin hena Ukraine ramathil thlengte report ama hiana petrin boka kumsang nela somni pali December thla khan Russian Nuclear Biological le Chemical Defense Force ho tu Igor Kirillov chu Moscow scooter pakhata bom kammani wangin khami puak wang khan alo thi to bokani Ukraine Intelligence Chief Kirilo Budanov chuan July sanela somni pathuma Reuters an komna Mossad thian mingthang hlea Israel rampona Israel melma te zuya da that chungchanga Mossad hi khowela rial lo tak ani thu soin chuteng chuan Ukraine po hian ma kan lani ti khan lo soi zau to ani hetiang hian Russia hi chu achetam lutuk lova mimal han zuile an elpui an sipai roi tu general angte hanin zui hanin tha sak chungchanga hian Ukraine ang hian Moscow hi chu chelova hamaro chu soitur ting chuan malak na te hi chu lo ve to thova kumsan le somni panga khan Russia po hian chutiang de chuan ma alani na langa July thla khan Ukraine SBU Colonel pakhat chu Kiev residential parking lot a ka hlum malo ni ve to bokani kha tino gasla khan Lviv Ukraine parliament member pakhat chu ka hlum malo ni ve to bokani Center for European Policy Analysis senior fellow Andriy Soldatov chuan Financial Times Arhildanin Russian Federal Security Service chu nasatakin anin buat saya malang na tharan kalpuya intelligence khonkhom chungchanga po man son viawnia alan thu antar lang hengea kumin kumtir lama senior general Russian achan nuwa Russian Counterintelligence Service ven himna konga masona lian taka nia tarlan haneya mase Ukraine Intelligence po hian man son jela heituna tunkar chung khan an Directorate Operational Directorate ho tu Russia General pakha chu tha anile ta thau ani hen dona hian kentel tam taka na ya chutiang rora chet ang chi te po chu a kentel jing mi chu ni ngei mai Russia General le Commander Senior som pakhat lai mai tha han ni tareng mai hetel thenga hian Russia chuanin phubalak na lian taka kalpui ngei don ni in langa Vladimir Putin chuan hi kan en liam mai don lo ti in a soi ngeya engang takin nge Ukraine hena torle don ral thuam lian mangin an chule burbur don ni hian alanga chu a ho phur om khop mai ti chu khovel mi pui thlir dan ani o chu ti rol chuan Russia be pui thlak na lian takala kal chho zela classic la ya ni a mi puin eng an mamotama lumne pethei heating system te a che reng anun renga nga ya chu mi tur chuanin kol phetha a poimo a chuta chuan Russia hian kol phetha mun puyang chi energy infrastructure laka be pui thlak na lian zokina kal chho pui mek ni in Ukraine lam chuan an pu ani kumli don lai buaina ti top tura United States kai hroina hnoi in biakna chu alakal chho vezel boka Russia hian Ukraine rampu ma bel rang missile drone mangin chuti lai chuan alakap chunjom zel boka thuthar bera chuan darkar somni pali kal ta chung hian mi pathum Ukraine an thi vele ta bok Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Zaitomir biala no pangkum limi chu athi ni ina soi Russian be pui thlak na rang akal chho mek zela Russia thil ngai poimo ber chu kan infrastructure heating infrastructure ang chi noi chetani hadi Kiev biala mi che pakhat le Khmelnytsky biala mi dang pakhat thil thleng thar bera Russia be na thar bera an thile doni in Ukraine President chuan soi Ukraine Power Operator Ukrainer go chuan be pui thlak na lian tak drone missile be na lian tak antok ni ina soya kang mena sa tagen chuaka rampum dapin mitam takin engan nei lo meka emergency power outage niya soi ani Ukraine Prime Minister Uli Siridenko chuan be pui thlak na lian tak awangin Ukraine khothlang lam bial energy infrastructure achiat na sat thu soi boka missile dam tham tak drone jaruk chuang Russia chuan aron kap ni ina soi
khopui ki fa chuan an mayor Vitali Klitschko chuan Świętoszynski district a chen na in a chim ni na soi hi Russia be na wang ni in a soi boka Black Sea khopui edisha Russia be pui thlang na wangin kang mai na takin a chuak boka emergency service te chuan thelmi tumin ma an lang hal boka ni heti lai hian nimin tlai khan NATO member Poland chuan Russia ina Ukraine kho thlang lam ramri mun then khatarun be wangin helai Poland ramria po in ral rinan kalpui ti soin an van bo ruaka Russia chuan ma aron la MTN fia turin fighter jet an tir chuak ni in a soi Poland Operational Command chuan thu chua siamin heng malak na te hi inven na ani thu a soya an van bo ruak an airspace himna le veng him turin chutiang malak na chu chaktaka an kalpui thu a soi ani chuti lai chuan Russia Ukraine inrem na turin US khopui pakhat Miami a in biak na kalpui ania US President Donald Trump palai Steve Witkoff le amak pa Jared Kushner ta chuan Ukraine le Russia palai te a ran ve venan mu ani Ukraine chuan US in ka hai rutna ruam man na draft siam chu tuna chuan akal tluang review ni in a soi ve boka thilthren khata chuan kan lein peilo ani mai thaya Russian ho po hian thilthren khata chuan in peilo nan la nei ni in ka hriati in Zelensky chuan a soya Ukraine thil phut zinga za som ko vel chu in remna siam tura hian kan tela hi point som ni tramana ruam man na asiam zinga khung tel tur kha ani Russia Deputy Foreign Minister Sergei Ryabkov chuanin state media de rildanin mason na hi zoi na ni na soi ve boka inrem na tura ruam man na akal chawmu lain ral matong in beiton na chu ala chol chuang lo drone missile manga in chan ton na len tak alakal ul reng ti khan reta bokila Russia General Senior tha ani awang hian he in biak na hi asukuk mayang ti lo thona lian khop maya phubalang na lian tak nen Russia chu ron thok don nge ni na lang ta boka enge an mahun tur hi chiang lo le viau ni te pon media tam tak te hi chuan an tar langani o Ukraine chuan Russia na aerial attack dolet nan drone man tlom zok te an mangna sa viau mai Ukraine hian Russia na khopui lai hol energy infrastructure laka thlona manga beipui an thlak na dolet turin Ukraine chuan an mani siam chua drone man tlom zok te tuna hian an mang war chho ta viau maya heng home ground system a hian in high altitude suicide drone te missile man pa ngai aya aliat fe maya tlom te Ukraine chuan manga tunai air defense strategy a danglam na hi hian athlen mek nia soi ani field technician te chuan man no ruwa olsam zokin an siam chuak chho meka hi aman tlom zok boka missile ain alet engemaw zatin aman tlom zoka suicide mission kalpui thei turin theina an nei bokani light stand le antenna le sensor ang chi te da ni in hei hian game a thlak danglam thei don ni in mitam tak chuan an ngai hial ani thermos ang maya lang sting hian Ukraine interceptor fleet thar siam dana hian mason na alang Ukraine commander pakhat soidanin heng system te hian Russia rama suicide drone kalmek Russia na suicide drone na siam ang chi neutralize turin da tha thei turin theina an nei ni in asoya rangjok le punsang zoka po thlok thei turin hei hi siamani thu atar lang zanlama Ukraine khopui le power facility de bom manga Russia na be wangin ki fian air defense system strategy athak danglam na engemaw akal puya drone interceptor mantlom zok an siam chuak mekani hei indona hianin missile te drone te ka ani hianin haloka platurin air defense an kap chuak thin boka air defense interceptor air defense na ka chu amu hi amana to thin khop maya kan hriat lang lon tura chuan hei Israelin an manlar Iron Dome ina melma missile emo rocket emo loka platura amu ka chu interceptor hi dollar singa te dollar noi khatte chutiang te chuni hol maya Hamas ho rocket man tlom takka platurin interceptor man to tak dollar noi khat man te han kap chuaka ain hen lo thin khop maya sum thuni no hi ani tak mewani chu hei Ukraine hianin kumli chungin do akal mek lai hianin drone man tlom zok air defense drone an ti mai han siam chuaka dollar sang khat borvel chawin chutiang drone te chuan siam chuak ni in anin soya chu chuan Russia missile run kal le Russia suicide drone ron thlok te an lo neutralize thei don ni in puan ani sanele somni panga chung hian a prototype engemozat Ukraine hian an siam chuaka hi hian na athok tha hle ni in an soi hei hian air defense chungchanga Ukraine hian kalphung thar an mangso don ni in alanga an air defense
interceptor man to tak tak kap chuak lovin drone man tlom dollar sangkhat man borvel chau ang ten kap chuak theidona chu chuan Russia missile le drone run kal te alo kap thla thei turangai ani tin drone dang an siam chua hi dollar sing khata tanga dollar noi thumin karvel variant ren khata hian chuan an seng ni in an soi bokani Russia hian Iran siam Iran design sahit suicide drone hi an mang tamber ni in media te chuan an tar langa he system hi drone chi khat ni in kilthum nei triangular wing aircraft ang pian nei khania jammer camera le turbojet engine manga thua mania innovation race kalpui magazine a hin variant tam tak hi siam chu ani to a he sahit drone system ang hi Russia hian mang na saviau nia soi ani chumi kap thla thei tur le king phathei tur chuanin Ukraine hian drone man tlom zok drone air defense anti mai chumi kap thla thei tur chuan siam chuak meka hi a thaviau don nia soi ani Russia Ukraine in dona hian ral thuam thar an siam chuak mol ani bera anin do mek na a an sapan na lai le an chaklo na lai te chu ngun taka injir chiangin chumi in siam tha chung chuanin ral thuam thar an mamo tur takte an han siam chuaka chu khovel sarkar lian te po hian an lo thli thlai kar renga he in dona hian engral thuam nge ding changa he in beiton na hian engral thuam nge tangka yang ti chu an lo thlir reng ani India po hian ngun takin an lo thlira tun modan wara hianin drone tangkai zia chu khovelin an hmun mek ania chuwangin drone chirang le suicide mission kalpui thei tur le mel maram chung ril taka thlok lut thei tur ang chi duan chuakonga India po hian ma ala ve mek ani engwangin nge Russia hian Ukraine Odessa nataka abe ti hi hanan le lokila tun haya Odessa lian tham takin Ukraine chuan an be Odessa hi Ukraine longchol mun khopui pakhat hani Russia si paite chuan Ukraine chimlam Black Sea longchol mun chuaka pakhat Odessa an be a heta hian longchol mun ma tam tak akang cheme kani pui khoina thleng hi kar masa tanga tran khani in tun kar chung jong po hian hei hi akha to kinadal thleng rengani sumdo na mun puinia fial lag lu le thon chuana tan Ukraine hinan mangtang kai vio maya hei hi andang chata chathei lowan siam ani chuanin Ukraine sipai chet vel na ngong lian tak anei thei turangai hani bokani Ukraine longchol mun kho pui lian ber Odessa chu Russia hian nazo kena be chho mek zela Washington in Indona ti top tuma diplomatic malakna kal chho mek lai pon rampani in chanton mek na hian Russia chon helai kho pui hi antin zone warde uni inalang Odessa Regional Military Administration how to Oleg Kipper chuanin Russia chuan jan khat chunga be pui thlakna akal pui chu Odessa hmuna hian lian viau ni na soya district pakhata civil bungrophur longlian le warehouse te po Russia be na awang hian a chiani na soi nizan ma sapo khan Odessa bula pif deni longchol hmuna be pui thlakna kal pui ani heta hian storage reservoir chu a chiani in Ukraine deputy prime minister Alexei Kuleba chuan puang nge a hemi beinan hian Russia chuan ballistic missile mang ni in a soi mi somthum ai tlem lo an hliam nge ani kha karma sa kan Russia chuan Black Sea BL in dona aerial assault lian tak akal puizi ngami chutiang be pui thlakna chu a thlenga energy infrastructure engemaw ta chi a Odessa hian power tlak chamna lian tak a umpoka mi makta doi telin eng an nei lo pha nge ani helai Black Sea longchol hmuna tang hian khovel hmun zau zo ka eitur le mamo an supply na hmun chu a oma hi Ukraine dan chona poimo viau mai helai tang hian Ukraine fuel za asomli vel phur chu a thin ani thu soi ani he indona hianin target poimo te anin beisia kani de bermaya tunhaya Ukraine hian Russia ramril jok be thei turin drone an siam chuaten mangtang kai chhome kania tutilai chuanin Russia mun ma an oil thlit fim na mun angte han target pap reng boka an kapala chuanin Russia energy thar chuate po atitla niam viau nia soi man hani kha Russia chuan na takena non norvele a drone missile mangin Ukraine sipai mun ma mai baka an energy infrastructure ang chi le tuna kan soi Odessa longchol mun an mun ma te an han suar tluan vele tak taka hei hianin Ukraine tan chuanin chetna len taka thlen thei dona Odessa tang hianin Ukraine oil thon chu za somli kalpui ani a hi Russia hian riat ve karawangin na takin tun hnaya Odessa mun hi an ron tuam le mekani chuti lai chuanin khochak lampang the next Luhansk vela in be na chu ala chol chuang lova
Russia chuan mason na lian tak anei chhawm mek a Kurserizia na te Provox kha Ukraine sipeite khan khotlang lampang kilkhat kha an la veng ni in hanin soya mara chu Russia hian helai Provox an la fel to ni in anin soi thunga chutiang ani chuanin helai Donetsk khopui lian Kramatorsk le Sloviansk la turin Russia chuan kong khar puyan chu hong ta ti na ania chutiang ani chuan mason na lian tak ground lama chho thei tur angai ania chuti lai vek chuan Kupian skopui Russia na an lak to kha za asum kwa Ukraine chuan kan la let ani antia hei Moscow chuan a diklo anti ve thunga titiang chuanin ground lama hianin beiton na in norton na hi ala thleng mek ani chanchin kan ngai chang zelanga khovel thu tharin dona thu tharam bel buena dang tenen le international news le kai noite he channel a hian kan ti chhuak zelanga damte kanom chuan kan ti chhuak zelanga in longa chang zel don nia